Khawmawi camp laksak tawh Myanmar ram chhunga indona kal zelah nimin sipai pdf te chuan Zokhawthar ep Khawmawi tlang chhipa Myanmar sipai camp an laksak tawh. Zokhawthar atanga bengvarna thudawn danin hun engmaw chen inkah a nih hnuah nimin ni 13 thla 11 tlai dar li vel khan mipui sipai te chuan Khawmawi camp hi an la thei a, an camp te an hal darh. Khawmawi camp a Myanmar sipai 39 te chu inpe duh loin Zokhawthar lamah an rawn tlanchhia a, Mizoram Police ten an man. Myanmar sipai te chungah hian engtin nge hmalak zel dawn a ni tih hre tal a ni lo. Tarlan tawngin mipui sipai te hian Zohnahthlak chenna Zokhawthar atanga kilometre li vel a hla ri khawdara Myanmar sipai camp chu an la tawh a, chumi hnuah Khawmawi camp hi bei zui lehin Myanmar sipai te hi helicopter hmang tia puih ni mah se an la thei leh ta tho a ni. Mipui sipai hliam tuar 20 chuang fe chu Champhai District Hospital panpui an ni a, a na zual mi pasarih te chu Aizawlah refer an ni. Hetih lai hian Khawmawi leh Rihkhawdar atanga Zokhawthara tlanchhia te chu inkahna reh tawh mah se ke rih loh tura ti an ni. November ni 14 kum 2023 Mizoram Police in dan loa ramri khan Myanmar sipai 39 te chu nimin khan an man a, Zokhawthar PS ah dah an ni. CNN News Champhaiin a tarlan danin pdf in ri leh Khawmawia Myanmar sipai camp an luh chhuah a, nimin tlai khan Myanmar sipai 39 te chuan ramri kana India ram an rawn luh avangin Mizoram Police in an man a, heng mi 39 te hi Zokhawthar Police Station ah dah mek an ni. Heng sipai te chungchanga hmalak dan tur hi sorkar thuneituten an ngaihtuah mek a. India sorkar hian a hum dawn nge a push back dawn tih chu an thuthlukna duhthlan tur a nih a rinawm. Hei inkanah hian Myanmar sipai thi zat la hriat chiah lo mah se Mizorama rawn lut te bak chu an thi vek rin a ni a. Ri leh Khawmawia Myanmar sipai camp ah hian mi 60 vel ve ve an awm nia hriat a ni. Pdf sipai lam hi hriat theih chinah mi pariat an thi tawh a, civil mi pakhat a thi bawk. Pdf sipai mi 18 hliamin civil mi hliam mi pahnih te nen Mizoram damdawi inah enkawl mek an ni. Sipai camp awmna pahnih ri leh Khawmawi mipuite chu sahimna zawngin Zokhawthar, Mizoramah a rawn tlanchhia a ni. The Zozam Times thuthan danin Pathianni zan thimhlim atangin Khawmawi sipai camp leh Rih camp chu mipui sipai ten lak tumin bei tanin zankhuain silai leh bawm puak ri a chawl lo va. Nimin zing dar ruk vel khan pdf hian Rih sipai camp an la a, hemi hnuah Khawmawi border sipai camp an bei leh a. He thu buatsaih a nih lai hian Khawmawi sipai camp ah hian mi panga velin tan an la khawh a ni. Sipai camp lak tuma an inkahnaah hian nimin chhun thleng khan mipui sipai hi mi 10 bawr velin hliam an tuar tawh a. Hliam tuar te hi Zokhawthar Branch yma in an buaipui a. Hliam tuar te hi Mercy Clinic ah enkawl niin mi panga te chu District Hospital Champhai ah hruai an ni. Nimin khawvar hnuah Myanmar sipai lamin indo tlawhna leh helicopter thawh chhuah puiin bomb hmangin mipui sipai te hi an bei zui a ni. He thu buatsaih a nih thleng hian inbeihna mipui sipai lam hi mi pasarih an thi tawh a. Hliam tuar mi 20 awm tawh bawkin hliam tuar zinga na zual mi pasarih te chu Aizawl panpui an nih thu dawn a ni. Myanmar sipai lam hi thi zat erawh hriat theih a ni lo. Myanmar sipai leh mipui sipai te an inkahna keihhnawihah Myanmar atanga Zokhawthara hun engemaw chen ralhlana awm tawh. Chungthianmawia kum 51 mi chu he inkahna avanga tun hnaia rawn ralhlan chaw pe tura a kal chu Myanmar lam atanga silai mu lo kalin a mitah a fuh a, an kahna hmunah hian a hliam tur lovin a thi nghal. Chungthianmawia hi nimin chhun dar khat khan Zokhawthar yma Hall ah vui nghal niin Zokhawthar thlan mall ah phum a ni. Hei inbeihna avang hian Rihkhawdar leh Khawmawia chengte chu Mizoramah an hlan chhe deuh vek a, ralthlan te chaw eina tur nei lo te tan Zokhawthar Branch yma ten an chaw ei tur an buatsaih sak a ni. Sub Headquarter yma SYMA Champhai pawhin mipui sipai leh Myanmar sipai te inkahna avanga hliam tur te tan thisen engemaw zat mamawh a nih dawn avangin yma Branch ten thisen pekna routine te thlir chungin Vengtlang, Zotlang, Vengsang Branch yma te chu nimin khan tlawm ngai turin a ngen a, heng bakah hian a tul angin la pun zel an tum bawk. Intlanna boruak thlirin sorkarna siam ngei ka inbeisai, Pu Dawma, zpm, November ni 14 kum 2023. Zpm leader Pu Dawma'n inthlan boruak thlirin sorkarna siam ngei a inbeisai thu a sawi. Thawhtan ni khan zpm chuan an pisa ah chhung inkhawm an nei a, he huna thusawitu zpm leader. Pu Lalduhoma chuan inthlan boruak thlirin sawrkarna siam ngei a inbeisei tih sawiin, Sawrkarna kan siam a nih chuan party vote ni lovin ram mipui, neutral te leh Pathian vang a ni ang. Party sawrkar ni lo, mipui sawrkar din kan tumna kawngah hian min tawngtai saktute leh kawng hrang hranga theihtawp chhuahtute zawng zawngte chungah lawmthu ka sawi e, a ti. Zpm leader hian inthlan a hmachhawn zawh takah MPF awm leh awm lohna a dang hle tih sawiin hmun thenkhatah MPF ngaihtheih lohna a awm ni tein a lang bawk tiin MPF chu inthlan thianghlim leh felfai Mizoramin a neih theihna tura theihtawp chhuahtu a neitu pawh Kohhran leh ngo zawng zawng bakah Political party zawng zawng te an nih avangin pawl hrang daih anga ngaih tur an ni lo a, a neitu vek an nih thu a sawi. Sorkar tha zawk nei turin mipui an tui hal nia a lan thu sawiin Pu Lalduhoma chuan kum naupang deuh vote nei thar leh upa zawk thlengin vote tlak turin phur takin kan pen chhuak tlang a, vote pawh a tla tha e. Neutral in vote an thlak that avangin heng mite hi kan ram tidamtu leh siam thattu an ni dawn, a ti bawk. Pu Lalduhma chuan kum nga chhungin party naupang ber leh sum lamah pawh pachhe berin inthlan hrang hrang AMC, LMC, by-election, VC, LC te a hmachhawn a, a hau tak hle tih sawiin heti chung hian result duhawm tak tak kan nei thei a, Pathian kaihhruaina leh awmpuina kan dawng hle a ni. Kuminah mla General Election kan hmachhawn leh a, kan result neih tur hi kan tawngtai chhannaah kan ngai dawn a ni, tiin zpm chuan chung lamah thawhpuitu an nei a, hnehna an chang a nih chuan zpm party vang ni loin Pathian vang leh neutral mipuite vang a nih thu a sawi. Zpm chhung inkhawm hi zpm Vice President Doctor Kenneth Chungliana'n a kaihruai a ni. Mnf chuan thuchhuah siamin mlf intlan kum 2023 chu tluang tak leh harsatna lian tham awm loin nei a lo ni ta tih tarlangin candidate leh an tanna rim taka thawktute chungah buaina leh harsatna lian tham tawk an awm lo niin kan hria an ti. Rim taka intlan buaipui hna thawktute zawng zawng leh mahni vote hlu tak hmanga duhthlanna lantirtute zawng zawng chungah mnf chuan lawmthu a sawiin chutih rualin venhimna hna thawktute zingah Vanduaina tawka nuna chan an awm erawh a pawi kan tiin kan tawrhpui tak zet a ni tiin bial tina mnf official candidate duhsaka vote tute zawng zawng chunga thinlung takin lawmthu an sawi tih an tarlang. PO lakah FIR thehluh a ni. Mizoram Election Department chuan Aizawl South Tree huam chhung Mualungthu Polling Station-a Presiding Officer, PO, Lalremmawi Kawlni lakah FIR an thehlut a, Police-in hma an la nghal. Bengvarna thudawn danin Election Department hian Election Commission of India atanga thu an hmuh angin FIR hi an theh lut. Police chuan FIR an dawn hi bawhzuiin Remmawi Colony thil tih dan an chhui zui nghal. Tarlan tawngin Lalremmawi Colony hi Agriculture dy Director niin tun intlan atan Election Official atana hnathawh tir niin a hna atanga suspend a ni tawh. Mawk pawla vote thla te la chhuak lo va, vote thlak a nih avangin Mualungthu PS ah hian November ni sawm khan vote thlak that a ni. Ka channel te milo subscribe a, milo insak thin avangin lawmthu ka sawi a, milo insak a milo subscribe zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.